in mangai tur kan ni ziak tu sangte Ronald rom bung som pathum chang riata chuan ti hian kan hmu a in mangai ton nangot lo chu tu ma engma basu ma ni mi hring pui mangai tu chuan dan chu azo fam kim to sia ti in pathian chuan afapa a nun thar min ron pevek to ama ring tu chu a tharau thiang hlim chuan a chen chil to awangin ra tam tak ra duom alo nei to thin ani mi zong zong rem theina hi kan ti thei rual ani lo ma se min mangaya anun hial ron hlan du tu chuan a thi na le tho le na mang chuan nun thar min lo pe to sia ama ring tu ta chuan tharau zara mangai na kan lo nei to ani mi te hmuwa fel thiam tak tak chu kan om ani theye eng thin lung nge kan puthi apoi mo ber chu ni kan thin lung ti thiang hlim thei tu ma kan om si lo pathian chuan ma ni kanin mangai angin midang te po mangai turin min ti bok si hi khir ta viau a le thil theya kan ngai lo ngal top mai thin ani hi ma se pathian chuan kan thei lo min ti tir atum mi alo pathian mangai top lova min mangai tu chuan kan ti rual lo chu afa pamal nei chun hial ron hlanin min ron tlan to ani kha thlem na reng reng kan tor thei bak kan chunga thlentir aphal bok lova thlem na rualin tlan chuana min la siam sak zel zok ani pathian hi athani thi to kha afapa a nunna min ron pele ani sia kan vela mi te kan han ena pathian mi te po keima ni atanga mangai na chuak tur kan hmu tlat lo awang le thil theya kan ngai tlat lo awang hian ring tu te zok chu dot a nunga te kan pu hial zok fo ani sia tharau lam thil te chu khovel mi te hriat thiam thei ni hek lo le ma se thileng kim pathian nen chuan ati thei tlat ani kan chunga thil dik lo ti kan poi soi tengat phei chu mangai tum chin lam chu soi lo thalo taka thungrul kan chak zok fo ani thin hi tum lo le akong dap lo na chuan nei ngai na a om mi lo kan thei lo thin te kan thei na turin pathian chuan afapa min ron peto ama ring tu ta chuan Krista a pathian du zong an lo ti thei to thin khovel mi te chuan pathian tharau lam thil te chu an lom thin lo ani ngai chuan a thak ani si a tharawa hriat fi ani awangin a re thei lo reng reng bokani ti ziak korin thon khat bung hi chang song palia kan muang hian pathian thuru khi ama a in tuklu topna atang lo chuan hriat fi thei ani tlat lo Krista i suamin tlan na te hi thon thu hriat hian kan hremai maya aring tu te tan ero pathian thil ti theina ani tlat mai si hi a hlutna em chu ni mi zong zong ne na in mangaya in rema om tura min du tu hian ama a theina a om ti min hril to a thei lo tu mi hring lam hi kan en zok tlat thina har satna min siam ta thin ani hi Krista i suwa thi na le tho le na a chuan kan sual te thi ve to in thil siam thar kan lo ni reng to sia Krista rin na a mi thar kan lo ni to na atang zok chuan tharau ra chu alo lang chuak to mai thin ani Krista a pathian na tho kan hriat te rin na omin sual kalsan zelila kan malam hunte lalparo puina nizel turin ithokang u karing tisi hian kan nuna mi ten mu an nei si lo chuan
ring tu ming pu mai chau kan lo ni anga thiam chan ngai na a om lovang kan ni lam kan ni top ngam hi angai Krista a mangai na om nge kan duwa mangai na nei lova chatuan mei di la pai a nai lai hian lalpa hi panang u Johanna thon khat bungli chang som paruk le som pasria chuan ti hian kan mu a pathian in keima ania mangai na ani chu kan ria a kan ring bok ani pathian chu mangai na ani mangai na a om reng chu pathian a om renga pathian po ama a om reng ani hemia hian kan chunga mangai na afam kim to ro rel nia laulova kan om theya hian ama om anga khovela hian kan om awangin ti in lalpan mal som cheu ro se